Adios My Love Part 6 le a final part na Zaunun tuang Champaya min han kalpuite kan dori sapik chuan ati le thor ka man mai lo ka beng pa zek nupui min han ru puite iwa han man tak ka ti sui thali zet kanin zui ve a ma se karil ru ka pe tak tak the meu lawani chiana bok kan kir le ta Amora College bang chuan minron lam ho ve te miala be se ai dein in ka thleng ma bar tha kan hnai le to hle a borak te po avut le deu to siampui po nakum lama a graduate veanga alo ho ve thoyang ti in kanu te phone in alo belung lunga naktuk chu I u paisa wathunang che o ama mo tamriaw le ngal engzat nge a kati chuan chukshi lo der maka tuila a pindana chhole mai ka tum chu I paisa tlem lo thon vela a tha ang ati chuan kading chot engzat fako nge ama mo a sanga vel lo thon vela ani mai isum tho chwa I khol zel thau kha ati le chuan kalung oi bik lo khop mai lom lo chuanin pindana ka chawa hetiang huna hian damapok kha ka kyang omatan ka du chin na kala chun zom theilo nen sumdon na dang zon mai karil ru khyal to lain duri sapukin min lo kola lo chhuak lok te ati chuan katuk ver atang ka thir tha a abai ka hmu a ama thak phei chu ka hmu lo ka korlum ha in ka chhuak ve mai bok kha enge mo a khai bol chun chu minun pe a enge ka en kal ruak iwa han fel tak ka mo tuiti em mai ani ka len na kong sirami kha an lo la in khar lawa avut sia ko khongaya ka lo le ni kha vokul lai ka nei tho nen ati chuan atu khuma ka beng le dor akal le mai awangin pindana e tur ka keng luta tui takani siampui paisa thon tur chuan ka kala ka phur lo te e kar top ani awangin na nai te an lo bang ma a rong min bol pui ve nge an cham kan then lai chuan atong siam renga he nau hi chu atong du barania kan ta sa samantha iania kan venga lo in angrenga ka hmungai lo reng makti mel fashion hian ati a ishebek vek lo anyang chu kalau ti chu adu lo ti e kan ral puite chu shat lo mang ka nei lo ati ve chang amoran sam ka zo e atia azan mutla hian anaw hian lo tan ruk saka chinga zinga an in ti chele nge zel nu mami po in an veng pi e sa na a mu ve hlawa a hlo chu atan chuan ato khop mai chhun lama kawaleng phei ve a soitur po alo nga viau to rin keman in ne alo rot ve zeu to ani ome hun po angai te in akwala ni are du khop mai inrin tu ka bazar ho chu in alo ruak hwaya an leng chhuak ve ka muni inti felin chen omte dora kawa chule ringa dar thum vela e rong bol tura ka ho chu amora bai ka lo om to a chauka a chuan adi rak kawalu chuan nula alo om ve a ka uan hi ati sap nula chuan nel om zetin min lo nui wara samanthai kania amora chanu ati chuan lo leng zaro ti in pindana ka chho san tangut kanau hian nula lo shai ho ane ngai la hau lawa mak ve takani anula lo shai chu mei che zoi takani mela a mel tha sin sen hle bok zana kapa in khom bang lo ho chu chhwali mai atuma khonge ikal don na ti a kanu au zuina chu dan phal lo thil zwar kan venga an omani ome kiman minron puna kan zukal lokange ati chara veng chunga chu tiang an om ti po kan lo she ve meu lo ranglu tukin amora a tho ve thara enge ni hluai kanu pokani kalokal ve dun ati le zel lo omai mai ro u kan chingfel thoi mayang kapa ani athu soi ngai thalawin abaik cha bia ban zoya atan chhuak ngal dai bo kan en hau ringot khumo kan kal ve ange ti a kanu tho mai tum chu ina lo om ro u
thlir dum tur engma lo kapa in khau zeta ati ta ka chuan tu ma in kan zui ta bik lo het lo zetin kan thu far hluma amura mol chu ani a thiante an lo ni mai amuni dar kwa vela kanu phone call dong chuan min ti phu hle ani pek lua kha zuzar fanu alo zu humani ome za thak hian kanu in ati hlak hlak veng thanga chung ko lo pem thar te kha ania an pa ber phei chu police in an shai ani ome anu puile fa te kha khoi zui ve lo turin police te po kha ro pek lua hian alo vong ani ome kanu chuan ati le a thin rim za chu a hmela chuan lang dar som pakhat vela kapa le amura an lo ho a kan lo ngak thap kanu aming no lo khop mai kapa chuan kan sha du engma soilawin pindana min in thlak sana ro pek lu avin tha khop mai kailona alon zet to chu alo hoilet le a zuzar fanu ilo ngai zo ngamo kanu pokani ngoi ngalin pakhat chu adinga min chang ro amur o ati bul muk chen kha lang che ti lo ani a chek tlak tlaka kadu lo ngai ho mel zetin amura chuan alo ti ve thung ro pek lu kawang lo kawang bik lo pindana changka pa lo chhuak zui ve bok zana rei to mu to ro u ati ta ka chuan amura po a chhorang khop mai nana inen amura pindan kan pan zuya min in bua san dai le ngal alu shu thuak pa in alo chhuaka kan lo me rum dewani ang enge ati ha a kanu soi kha enge omzia bialnu kani chu zum chu zolinen in e mukatia nana iani kanin chen dai ro start to che ka sha anya kadu buklo anaw chala apen kara nangni angrol ngai zong nei chu lerol thil mai alania chungten an phalo chu tilui lo ro u amal somber kalau ti ve thung kadu na hi patling hawin an nu puite an du na nen te po kangam ati le pek he naw hi chu athu tak du lo nge mi hi arun lui chin ni mani a ilo shai kha em ni a mel chai ti em alo te thwaya ka bu ve ngut nana i chu alung oi mel zan lo mu po kala mu ve lawa mo ati ta ri nga i mu to lu tukang mu lo bok ati le hlar kina i mu don nya ka du bok lo ataw le don amora ri lu ne tum zeta lut kan ni nen king ma ni jok min ne chuak ta ber zinga po chuan kanu chu alung ala oi mot lo ro pek lu chen mai ro min de zak tam mai amak chin ati ve ta hluk zuara ni ve lo an ina ber an zol miau chuan kapa chuan ngoi turin alo khapa amora ero akham zui chu chuan kanu thin urati zwal khop mai ro pek lu khatyang khan mirun hlui hleksu inu puyani karem ti lo burania ati le hlak kanu chuan angai to thui viau emo lerol ngai zong nei in chen le mai tura ka ngai lain college kal turina chhuak zuya ke chu ka nangai te in ka hak le to u samanthai le u amora an in phur ka hmu nana i chuan ati lung lunga alung oi lo hle bok samanthai chu anu soi kha ani angem vo in po in school alo kal lo ma se ka hmu kha chuan uniform a havek ati le chula achiang vewin ka sha amora chu kan bele a class alo kal lo ani ome thil hi ala ho thei si a kanu in shengat se chuan alung oi lo te ang chu kanu ina shat ma in ti to lo turin kan fui ve mul he naw lu lul hian a zom che ka nge mu nu ho in khom bang chu kan ina an lo leng khoma an soi du zong po veng chung thil thleng chu ani an thom mil lo takin an mishing pui chu an le lungtum rit zet chuan an vom ka ti lo thei lo kanu ero chong ain sum hle a fapa an soi tel a hlawa ni berin ka sha ma se le nu pakhat chuan arun soi ta chia ma than amora kha engti ziange a kan amora hi chu miril lu thang angania ati ba nuai
no hoka achang saman thai nen an in phur kwal dan te chu a hre ve le ta veka zan lama po rin ang rengin boruak a dang le hle to kapa ero ain rol ve te chiam lo ma se kanu chuan apum thei hlol lawani nupuya nei ka du chuan zuzor na hmuna a cheng to lawang zu ani lom ni in hwat ber chu nupuya ka neyanga zulu lo na ina hian he ina chingte angle ko shan mi te angin a thafam kim ve mai dona lom ati chuan kanu chuan abul hnaya lukham chuan avom zui don ipa lo ho te se ka shil lon khopa lom ti in avo zui khar khar in ruk te kha in lo tu mange i bike le thil dang hi i chan ve kang mana chuan chan ka hlau te mangin min vo china tuna chuan ama chau chan hlau ka nei amora chuan ati ve thung kan bo rak te shep chu ha thlak takani kapa lo ho chuan amora chu pindana a ko lut ta renga an thil soi shat ve chak hle ma ila mi pa le mi pathu soi chu apu chhuak mo khop mai saman thai po chu kalai nat ve khop mai ati swal ni haulawa atwar ve a kanu ngei pu in a hmua abyaka ampil chian mangotin a mel ma huat hlur le ngal chutia kho chung ti ti ber ani ta ka chuan veng danga an pem thu kan she ve le a amora ero in chunga anung chang adang zar to chu ero chuan min ti lom te chiam hlom lo an soi berate an tak lawa chuan an chanchin thuleng vel po chu are ve ta tial tial zanlaya chuan ka ti fo angin hlangai thlapa in kaming le kar to a ka hring nun chuan thlak hlela nei meu lo ka ngak chho ka ngem ti ka shat lo ka ngak mek zel chu ani dori sa birthday lom na cho kan e khoma a chung te le chan chen khat kan chanchin she ve lo chuan angai zong chein min chei bol hlom nuam ka ti zan lo na chungin in soi fia reng po chu a chul berin ka shelo ka ho chuan kanu chauka lo chubam chu ka hmu a khonge midang ipa ain khom inaute iputi in an leng zoi fashion hiana ti a chala dom tluk tluk ring har satna omem ni local te ti in min lo hui thwaya a thutna bula chuan ka thu ve thwai bok i u arai inga beng ching su min beng ngal thora ka hup chat thung tu fa namdang fa mo kapa le a omna vela namdang fa azupai ani ngat chuan thil swal ti ro rawa aril mel thak don lu tuk ni mai lo kanu chuan ti sa sa mizawania napo ane ani ome pasal tlak tak ani ati ve kha ingtin nge ni don ipa kan chilang chu thil hu phur om takani kapa lo ho chu pindana kanu ina lo nga ka chut khom na pindana ka lo ngai chang ran kanaw te thom ka sha chuan an lo lu chu zai zerin beng cheng lo turin ka lo ti a kalam an lo pana an thom po a zoi ve ta deu kapa chu jing thleng chuan kan be tha thei meu lo aril ru chu an tluk tluk ti pu a hai thei lo azirna atante anom sakna atante kapa hian a ha pui ve e masin atopa a chan chu he tiang mai he ani si chu tiang chuan ni kan mangrala siampuin min ron be ve te miala inlam chanchin chu aron ngai ven ve ani hau shep mai chu ka du kan in hau ta zek buk ati swala ngei po chuan a chan hwai pui ring tho mai chol kar khat meu chu kapa po in thumu mala nei lo siampui chu lo ho chhoro se ati chuan kanu in a hoi rang khopa ni e ama chawani to lowa kan tu turanya kan hoi san theilo kanu ani kapa ero in thudanga nei zui lo thung siampui lo ho tura wang chuan a pin dan sik soile ti faina ni leng hun kan manga chau thak takani amoran airport lama a hmuak thung siampui lo thleng chu kanu a hmu ralin amin ngal pur pura kanu po in do takin alo dong song bok kapa ero anil omzongin a om shan lo engtin nge mi palam chu ni don kapa ani pa palai lo ti ran du a i thu kan ngai chang a ti fel ve thlapa a chong kam chu a in hme lo zok lo ti ro se zil vak che katum lo kan rilu tu chu i shat ve karin om kapa ina ti char char ama hi kar le lama alo ho do na ati ve le ha thla khian
number sha lo hne na chang phone call enge muzat ka donga ka call let ve thwai rei fe ari knuwa min lo chang ve le hello umim tunge o etheli kanya ka thin phu zet chu adang khop mai o enge ni ta zamro tak chungin ka ti a u lo ho do na khongai lo in mu tum ro u o ati zung zung in wanga lo ho tu nge ka zo chuan ariak noi ang ring khop mai nu mami te ina ko omlai ani awangin chanchin po ka shit ve buk ente thil ni the ani ameng phok shu a zo na mit mengin ka lo mel ve thung note pa hi ani mai lo mo ati chuan kanui hak chu chu thil om ang lo takani chung te an nei ve a in le lo te po chumi en fel tura lo ho chu ani ka ring ber emo katana lo ho ani kala ring fan shep hian keimali ama bu ka lo in me bel le to chumi ti lo chu rin dangi ro ka nei lo bur thung palai an lo kala chung kwa in be fel thwain in nei bu an rel hu ve bo kan pa lo leng don phur fashion in ka pin dana arun luta ka bungro a hai rak rak reng ko shol chu a lo hai chwa ka ala ngal mi abok kha kha chu khoi su ka ti ve hlara ui kom su khwa bu chan to kha chu mi min pe ka ni kha mi dang khoi ka phal lo ti le phi kha ka rwala min chu le rang khop mai ni e min pe tu po ka hlat ta kan ni to alom ma se thom no chu ke ai ngot chon anga ve nen zana chuan kan chung ko in chut khom na pin dana kan thu chapa kong ka kekri awang chuan chu ti lam chu kan hoi chap hlom phur fashion in shampoo in apan pe thwai bok alo luta rin lo le be se lo zitin dama ni borak chevel chu atop ta emoti turin thil dang chu katana re chhuapa ka thin phuri emo ka om no tot up tu ti lo chu shat ka nei lo amel por fa ba chuan kami hmangai kha kala hmu alom phur zetin alo kai pheya kami chu ama afu chota chu tyang bukin ani po u email shatami nanai chuan ati sarsara ka chang meu lo email shatir na anei zungzunga ka chang cha ani hi mimi e inin shenga yam ni an lo ti thwaya angoi wang kan nun hlui chu ti khan lo the lawin aliam ta a thu dik po shil le chuan ka ngai to lo midang ti shom nana man le chu ka du hau lo kalai zonu pasala ni thwai do na be se ne le po ka du lo shengai lo we ti in ka chi bai zuya azang khai thei tur ang brin chong ka tum ve bok lem chan ka thlanga nat po kana non le bok ka pindan ka thin rolin ka zoi noka pindan kalin kong ka zona chuan ka chap tlok tlok ka thu sop le a ka omdan te shep chu mumanga ni thei lo em ni du thu samle be se chete ka nei te an tham ral po ka nat pui lain lim changin ka hun ka man le angai ta a ka shin nun zet chu lo chuak te ti chu number share lo hne na chang ka dong hlola tu nge ka ti thwai rin ka neya chwa ka tum lo bok ilo chwa lo chang ka lo lut thawang ka shwai chhuak bukang che zep ka du te chiam lo ka chwa rwalin akara lo honga ka chhut lu rwalin atlan zui bok in mu kan ngain ka shilo kan ngai alum ni e in nei zo ingta umpui nge itum ka ti le var duati chu o chu ka sha ani ka ngai le ani ti khan min ko to su engkem he ka ti swal wang ve ka ni voi khat che swal wang ani ati zuya ho ka du ka ti chuan motor ti dingin kong re zata chuan kan dinga a chwa rwalin ka chhuak zui ve bok duati nupui dang nei ka du lo ati le chuan a hmaya ka lo beng chhuai kha kha kalai zon nu ifa pai mek tu ta na ni kha ni e ka phua lom ma se ka hmangai ber che ka beng le a ka pa be se na bota wanga ni kha ka ti le iril ru be se na le ka thu tiam ka hlen lo awang khan min beng ta che tinge mi dang rengot thi ida ma sak chin ati le chuan ka en ngot ka hwa che lom ma se chu chu apoi mo ber to lo in neang o
nangma inda poimo berin du thanna siam ro idu ani phot chuan engkim ka ti fel vekang duati idu em ati chenga o ti in changta ila kawa lo piang tu tan hian kanun rong don emasin o ka du ti ta ila kalai zon no hian ka tor ang che in atwar ve don asin ka du lo ka ti changfaka be don mel zatin min mel min hwala min bengla an chia min lo ro ngoi ring to lo la kalom zo kang ati zui ni e ka hwa che a o ma chuan ka chuma re tak min nga tir awangte be dong taka min siam awangte ka hmu pha ka I om reng don awangte hian ka hwa che ka thei to pana in ka chuma a lo do top thung ka mi tuitla in ka chap zuya ka huat zia che hi siala min dem chuang lawang ti nge I thu min tiam ka thei to tak me wen ani ka chum ni vo in chau hi in ngai zong in tong le anga oma kanat na le huat na lem chan manga ka ubbe to kha chwa zalen ka du ani atop nan ka mangai chi hi ka hwa ka sharing chi te I cham reng chin te hi ka hwa duati ati zuai rai duati ti thu te hi ka hwa nangma shim hi ka hwa che nget zetin min lo kwa a in lak shan tumin kalau tal fat duati idu angin ka omang ma se vo in chau chu ti hian om lukang o ka in tha dula kwa let luka chak chu ka nei lo ka hmuai ron fu le eru chuan ka ding son zui ama saber tuk zetin ka zama ka thin phu adang lambo min pot na yun min fop le a ni e ka nar the mai lo atop nan hei le po hi am le du tho zetin ka chang let bok karil ru chuan du sakna der chu a hlan non mol mola alang lo rama ka chung ril po chuan lema chang zel ani kara kan lu le nu chuan ngoi ringin kan chu le wangwang ka u le midangin kan chan chin hi shelo turin ka du ani I u chuan engki ma shevek ati chuan kaming shoka ka oi lo zok do tani chu isha im ka in luana masabera ka chen te kha lal siam pui te chan ho hi anya lum ati chuan kananon le tlok ka phone an lo khoi ruk chumin kan thala kan hmu a thil tam tak an thlen tir bok ati le chuan shat bel du lawin ka lo khapa kan na ma to naw te om lo ngat se chuan kata chu kata ti alak chu ka she hal lawang akya nga ko om tam pau le keima le ka chakna te hi arup tel mai si a ka du na ringot ka ngai to lo chau zelani hlat mai ki kanat bel lo na turani bok kara chang chuan ka chwa sana mi kongare si lo lu ro ati zuina po chu ka shelo lui ve bok karil ru a lo lang ma saber dori sak ka bezuya a local tur thu a asoi chuan ka tho hwai dar kar chan ve apel o rang ti a alo thleng phei zuya dori sa lo thlen ma jong chu damapo in min lo nga pui ve bok kan in phurta a hnung hlai hlep hlop taka chuan bein ka chap nga hlop akya nga chuan lemchan ka tum lawa ka chawna le ka ni na ang hian lan mai ka tumani lungrun zeta cha po chu har sa lo takani ethelipo in nei don hnaya chuan alo ho ve to bok in nei hun po a hnai to hle a zan khat chu rui fashion hian daman min lo kol in neyang o zonun tluang ka mangai che ati fia thaka ke ya lungleng ko u dem na tam tak ka shat bel tak tenen chan chu thil ol takani to mek lo zan in hian du than na a thak tak siamila kum khwa a ka in chhir na tur ka pumpel mai lo mo du than na fingjok siam ta ila khwareya ka in chhir mai angem enge ingai dan ingma hi tlai lua ta lo thleng lawanya nakina chuan kan tlai mai ang khwareya in chhir lo turin o ati le chuan karil ruwa min lo chau to thil moi le hmu nam tak chu enge ti in min zo ta se heti hian ka chha nge yang imi pamhangai ber mo nei tu thom fam kim in bela mai cha ma a loading chu tluka moi le hmu nam chu me cheta na om do nem ni inge inat pui ber ti in min zo le ta se heti hian ka chha nge yang mo thom fam kim in bela
mo nei tu lampana hlem taka kal chu ini si lo chuan pastorin thutia ma chamtir lai chuan ka chhungte ang boka limmel pu sangin ka thlira ka thinlung rum vongvong ero tu man an she phalo ma se a she chiang ber tur chu ke emo ma chama thutia me tu so mo nei tu nge so ani ka thinlung rum ri chu abenga chuan a ri ring viawin karin kumkalta a kan du thu sam chin rama chuan a cheng meka poita ero ka telve talo chu ani kan nun hlui chu ka han chui kir rau rawa tlerol mol mangte anga intongin thian angin bul kan chana in ngai zong anga bul chan le in kan nuna hun hlim omber kan hmanga kan hlimin suang to na te po kan nei dun chin du thu kan sam du na ti hlo tling turin be kan tum chin ni kha in ne zawa chung kwa kan ni ta ni e chu chu in ne na in atum beralom mi shangte chung ka ta siam hi kan pahni kan ni talawani po in kan tum chu a thleng thawalom itheli le amora in hial reng chu numa minen kan lo nui pui ve kar kara ni lengin mun khata kan oma hemi te pahni hi juk in hial ni leng thaka in shesa ang main an in nel ve phian mai dori sapo in ka somna ti hlo tlingin a local ve a after party lam thlengin kan in rui zel bok nangni hi inin swalami amora le etheli chu kan en dun zak zak kanau chuan hmeichhia em chu a swal du karin si lo an khem ning nung bok si swal mai mai lo a ti bul hnu kan len koina a chhian du takte an lo om ve a piar hla kan tuma ka chana ni kha etheli chuan a ti vara tum lo dewin kanui ta top pakhat chuan oilo hmel fashion a lo ner khum ve thung in chung boruak chwa sanin pon balcony a chuan ka ding ran rana ka hnunga mi an om ti ka shat rolin ka in hervut damani amit meng min ne em chin tu nge mai khan min mela chu mit meng chuan thu tam taka suyani min lo pan hnai lain ka lo din hlat zel thung ikut mi lo pete ka ti chuan makti hmel zetin aron phar ve mai bok ka chi a ka khai reng chin zungbun nge mai kha kala thamal mala ka ti tum shat lo hmel zetin min lo en ve ran bok he zungbun hi kan hmangai na le thutiam vong tu chin chhiana ang tho thanga ka ngai ani mewa zungbun ka pek chuan min en hawa min pek kheranga yam ni ati mu ni lowe ka bun tok lawa ishat kha nakina ka bun tok tak ka don huna a hnok sak mai mayang ka ti a ka nui var bok anui ve suka a ak chazui bok kan thil soi hi zungbun emo ko zungchang chungchangot ani lo ti chu kan shi chang ve ve ome ka inrin ma hawin min lo ko a katal phat chu a ai ngit jok ma in min pum chot ti hian rei lo te o ati raya ke po in ka kwa let ve tabuk ingtianga twar har nge ani angti ka lo ngai to ngai lo kan dam chung hun chu heti hian kan hmang to don chu ani si a ka hmangai che ti thu aleng ve to si lo chian angtalin min sereng ro o ka kholo wanga itwa reng te hi min ngai dam don ya ati a kalu ka bukut ngata kadak chawa kan mit ain tong chat thu soi lawin kan mit meng chuan kan soi chwa rem ta lo le thiang ta lo chu chung mit meng hmang nge mai chuan kan in hlan ton mol mol ani ber ka kwa na chu ka phel tak tak ma in nget le tu tho fashion in ka kwa beta arim te chu atui hya hya bok chu mit meng chuan tu sakna min hlan saka thla na bia thu te po ani ang chu mangcha ka hmangai mangcha mol mol le ti in siampui po in fapa du omzet mai ashinga Jeremiah zo than puya ti in apa in minga sa a damapa pu than puya ming choya sakani a zo ti ero chu kan pahni a du tha sama ma a ahlin ta ka kangai sakmya bok mizorama na athuk zuya le khathiam le rilun nei ngangani boka na chatak a mu bok nu berhawin an khosa a etheli ero phailama azir chun zom ta thung mi pachatak katong le a tu dang ni lawin en tiklai po a ka kyang omrang chin eng ang po in alaka swal chin ma ila min kalsan ngai lo tu dori sange ya ni
nu mami te pawh an in nei ve ta bawk a tunah chuan nawa pai par ve luah tawh naupai a ngaih bawk a a hmel a tha suah suah khawp mai e thenkhat te thlirna atang chuan tawpna hlim awm ani em ka hre lo a thenkhat te thlirna atang erawh in a hlim awm ani hlim zawk an awm nan chantu an awm angai a channa chu pek bawkin hnuh khah sak kan ni leh thin thun thu pakhat ka hriat rengna a cham reng a awm a hriatna tha zam a ruih ral tawh lo tura cham reng ang mai hian nula pakhatin tu emaw mangṭha ka hmangai ti a thlahna thun thu nge mai chu ti hian ka han hlan ve nang che adios my love atawp ta kan thun thu kal lai adios my love chu kan lo zo ve ta a ngai thla tu te zong zong chungah lawm thu ka sawi tak meuh meu ani ro kholhna chi hrang hrang te awangin kan rawn dah mumal thei lova a tir atangin kan buai phat a chuti chung pawh a dawh thei taka min lo ngaih thlak sak zel awangin ka lawm tak zeta chuanin hemi saw hian short story lampang te khawileh ka tum anga min lo ngaih thlak sak zel turin ka sawm cheu a like te subscribe te comment leh share te kha min lo tih sak zel dawn nia ka lawm e